Zan Hrehawm Dingtu vanlal keina sailo mar paite kanula rim chu duain ka ho tlaya in ka thlen chuan ka chhungte ho chu an lo mu vek to a mut ngal mai kala peilo wangin TV a in khel en tura om takin ti in TV ka ona TV en pa chuan ka boi suki chu ka vatek sa min reply mai lo wang chuan amu hil to ani ka ring thiam ngal maya ni e muta hun to viau reng bokani zing lamdar som pahnih le minute som thum pahnih ka TV en chu ka lo mu hil man ni turani chauka a tui in her hoter ter ri chu ka hria a makka tiang reng hle mai hlo lama ero kala lem lo ka chhungte tui mo ber hi zung turin an ron thole ani don hi ka timaya ma se chu tiang chuan zung tura ron tho om ta se min kai har om tak te ka tiril ro boka ka ngai ero a tha che lo chauka a tui in her hot chu off pa in fridge a tui vot chu in tumin ka hong ngala chuta kan bedroom a tui chu aron in her hole ta tur mai zan rei mut re wang lai ani to boka ari chiang du ngang mai kom zong anuam ta ulo ka TV on chu ka va off wata engemo ka hria thiam che lo hlawna chuan ka tirila min thama ka mu deuh sung hialani kanin chung lai chu ka on veka tri ang reng tak chungin bedroom lam chu ka pan pheya kongkhar zone ka thleng phei tia chuan tui har hori chu ato mak mai ka ngai a thalo zual sawa ti chuan ka cigarette phorin ka tan kai ngala kan fop ko ka thlan fi min bol dep to mai bedroom hi veranda to pa omani a thlivot a tho senga zan rei ani to bok nen are tlok to mai si bedroom kongkhar chu kut khur deuh dar chung chuan hon tumin ka va ban de a kapot hong chuaya pe ni velin ka hnung tol ngal bok bedroom chung chu athim kher mai ka mit vai nge ka ngai bel jok ni don ni bedroom chunga chuan hlim thla ang deuh hi commode chung zona tak mai chuan alo in khai zuar mai chu ni in ril rual hlau ruk sa nen ka te chuak deuh kher mai ka hnunga ke pen thom chu hria in kain her ngal wata ka u zun chuak zun tum maron thole chu ni in ka thodeu huaya ma se ka taksa khurna salutuk chu ka thunun zo thlot lo ka u chuan ka om dan vela wanga ngai thalo ti hriat taka mi mel wang chungin iwa meng rei ve in thir donami vamuro nak tu kha klasi thule ringo tange athu soi top lam phei chu ka hetalo ka mit deu sula athim ngal vek ka harle chuan ka u le kanu in ka khumbula min thut chilin thlaphan mel tak chuan ka pang savur chu tui votin an lo dep miala khatia ka uin min biak lai reng khan ka lo thidang ani ome ke chuan ka taksa khurna salutuk kha thunun zo lovin ka zoi nok ni berin ka in hria kanu chuan khosik dam doi na chok na le tui sikmin pe a ka khosik chu alo sangang mai hi alo ni a ka thil mu chu zoi zetin ka u le kanu chu ka hrila ka pa le ka naw chu an lo ti har du lo chu ni in ka thil mu le tui in her ho ringot thu te ka hril lai mek chuan bedroom kongkhar chu zoi te a in hong trial ang hian aron rile ta ka u chu mit meng dur khak chungin ngoi rengin a tho ngala bedroom ma chuan a phei ngala bedroom kongkhar in khari dop kan hriat rual chia chuan thil engemaw tluthum dut ri kan hre zui ngala kanu chu hlo thon mel zetin a tlan phei ngala a thlen phei chuan a au thota ka u chu a ko tuar bok chuta zet zong ka pa le ka naw tan po har lo chi rual ni to heng lo le ka pa chuan ka u chu in chung aron pomlu ta kanun aron zuya a ko mol boka kanaw chuan ngai na hriat lo mel tak le makti mel takin a en ringot mai ni ka khosikin min tham hne ngang ani ang ke ro ka lo mu hil le mana zingdar sari le mini som ni paruk ka har le chuan dam do ina ka u khum dot chi a hian ka lo mu a kabana venflon an vo chu ka mungala drip min lo khai me hi alo ni chutiang bokin ka pia chi amu ka u po then om nai vain lo lang sap tana a hredeu tenan soidan chuan kan in luwa lai lo luwa ma sa jok tu te fanu hi kan bedroom a nge khan alo in ok hlum to ani ome ain o hlum chan tu manan hrelowa le khan nu chia ti vel po ni chuang lo tuk thon po thatakin an kila
acho ei kham chu bathroom a lo in ok hlum ringot mai ni ome ma se kum khat don kan lo lu ve to a engma thome mo thla emo kan mu in kan hrengai silova a thla ka mu ang chia kha ka u in lo mu ve chu lo ni in ke ai na mu nai zo ka ni ang anu min thrin le dan chuan ka mu danang deuh chia khan komo chungzon chia alo in khai le zuara ni ome arim thelu tukha ka nar acham rengati ma se ke kha chuan rim ka hre velem lo ti chuan andam do in atanga kan chhuah tu ka kanu du dan angin kan in lua po chu kan son tanga lani motor accident na munamin phar tu ziak tu zoana tluang pui mar zo te taxi driver kani a zan kha chu thingtlang pa pakhat ka hria chian zet mai chu pa le a thian pa ama aya la thalai jok hre tur aizol ron kal hian thimhlima min lo phar dinga iman theyam min lo ti a khoilama mo tia ka zo chuan kan tina a piang ai kalanga poisa chu lungai su nula min zon puila to kani mai an ti a ka hriat lo lutuk lam thil ma ni se enge moti tak hian ka phuril ru phiana ka taxi a chuan anon lut ngala treasury square lampanin kan chuak ve taroya van duai thak takin kan ti don nge vana pa hol kot phea chuan veng chung duty an lo om lai peka nula han ton chop mai tur mel de zeu pon om lo ti chuan kan kal zela bong kon sai rang road lama kan pheile a hemi mun ba khi chu kalkatum to hau lo ka hre duang ka hre to in kain hria pakha jok chuan chumi hmuna chuan min kalpui le la min ngak lokanga kan reilu tuk lowang chuan iti za poisa kan peang che hati a ma se chuan lam eng emo siamin ka kalsan luita ani taxi han khal zet chu ton hriat atam du kher mai aizola tanga ka ho thla zan ria ka ei mek lain ka mel hriat pakhat hian taxi ma mo an om thu min ron hrila kain siam sok soka kain khal chuak ta ngala rin ai taka ka chhuat lai awangin ka hole lamphei chuan azan arei to hle maya dap chhuat tang hian mi pakhat hian min lo ngak nge a katlai to ema wangin alo thul ti man to a ma se ke chuan kho har nema ma ni chokani si ti in ka som lui ve deu boka ti chuan kan kal dun ta a tut lei kan pel fel chau ti chuan chukle mai adu thumin hrila ke chuan kan kal lak lo to pathian zara thlong te in kan thlengang tin ka changa ti chuan kan kal ta zela aro pui chip thlen ma deuh chuan konglaya hian motor pakhathi alo chia a kong zim lai ni awangin hel ngai na thlot om hek lo le kan nga ve tangot ngot maya kan chhuah fel le me chuan zinglam dar khat alo ri trep to mun pakhat nimin loka motor accident na mun anti kan thlen chuan chunglama tanga ron tum thlange kong chaklama tanga ron zuang chuak ti po hriat man lo hian konglaya tak mai chuan tlangwal pakhathi aron ding hlol maya chu thil thlenga mu chuan ka passenger chuan min ron bo phei roka chu tlangwal mel chu thi sen le chir hian a ber nuai maya van vadak chung hian a kut veilama a oma ngatin a kut dinglam chuan min ti din tum ni om takin min lo phara misual om thadu lo nge mi thi tharau in lar ni ang ti chia karil ruwa om ti hian karil ru chopchil takin ka siam ngala kong sir thei to pin ka dayanga ka hel zongang lo ani le kong thlang ka tlak ai chuan chu pa chu ka su hre lowang ti in ma se van ni thlak takin ama su lo chuan ka hel thei ta rama ka chemte pai ka phora va fin fia ka du ta tlat mai ma se ka chuan pui pa chuna hlau ti chu hai rual ani lo a khur hlok ka mu chuan ka kal tlang pui ta zoka khuwa kan thlen chuan kot kai thleng ka thla a anin chung lu pa chuan atok to ka ti ma chu ti khan lo la ding ri ro o ati a alau thoka dani ti ka hriatin ka khongai hle mai man mo su ka lo la ding reng don nia ka ti a room chunga thlen fel nuwa chuan ka kalsan ve ta ani zinglam dar ni aridon chi ati chuan kan in bul khel mual ka thlenga kong lakamin lo phar din tum tu ngei mai khan kan in kot kowa chuan min lo ngak le tarun mai ni chu tuna zet chuan mi hring pa ngai ni lo ti ka pom ngeta pathian zara hetiang thilawang hian ka thi sen hi chete ma in la tlan chengai lova chuti rualin thil kal phung pa ngai ni lo thile ro hi chu anuam du chi lo thung ka phei du mai big lova ka motor ti dingin headlight chuan ka chhun ve ta si amaya man mo vak lovin pakhat pani hi chia taila
som kan chiar man velang tia chuan biakin sir veng hlui lampan a kong chuka chuan muang changin a kal liam ta a tharau khovela cheng to lungkham engemaw tak nei chu ani nge yang he thil thleng hi game atang chuan soi chu ka du mi lo lain ka passenger khana hlau ema wangin zep theilo china ombok nen Mizo chiang tuan omle nol thina tu emo chuan an hriat pha ta ome zel din thu bol deuh chunga mi then khatin an chhuile dan chuan motor accident na a tel boral ta tlangwal pakhat pian phung le mel chu khamizana tlangwal kan hmu nen khan ain ang viau ni turani mithi to tharau ron in lar nia ngai thei ka hmu ve ngei po soi tur om nual mai padoi zeple phua bel ching deuh ten an soi om tok om bok ma se thil then khathi chu atakalo om nge ni ma se ke chuan hetiang thil hi chete point ka hlau ve ngai lo achan chu ka hmu ve china hetiang tharau ron in lar thin ho hian mi an tin ngai lo tlat ti ka chiang to ka tharang kan ti na zong hi ram huai ho hian mithi to tharau ho chopin mi ti thainan an hmang thin ti hi ka hriat dan le pom dan ani thulak na keile keima a pathian in puan na bai simal soma wala leng pui